Rhyme and Reason Project YouTube channel ah kan lo lawm leh vek cheu. Hei tun tumah hian fianrial fakna hun ka rawn hmang leh thei dawn a. Ka bula thu hi Benjamin Pazawna a ni a, ani hi kum 2022 atanga 2024 inkara Synod Choir Conductor, hemi term chhunga Synod Choir Conductor tura ruat a ni a. Aw Benjamin Pazawna, Synod Choir Conductor nen tun tumah hian fianrial fakna hun ka rawn hmang dun dawn a ni. Benai chunga lawmthu kan sawi aw. Ke pawh ka lawm e. Um, thurawm khawp mai. Hei Benai hi Chanmari veng tlangval fel a nia, aw kan veng pa a nia. Tichuanin hei ani hi kan inkawm dawn tih hi Pu Mafela kan hrilh hian lo phur khawp mai a, helamah te pawh zirna avangin Delhi lamah te pawh a awm thin a. Saket lama biala kan han inzui ange bial tlawh chhuah lama kan han inzui te Tin, a zai te kha a ngaihawm hle mai, zai thiam ka tih ber te zing mi nia Mizo mipa chuan a rawn ti bawk a, chutiang chuan Pu Mafela pawh a lo phur khawp mai chu chu kan sawi lang duh hrim hrim a ni. Tin, tun tuma kan inkawmna hei Bena awmna lampang hi ti zawk teng hemi studio hi Lord's Audio Craft a ni a, kan thianpa Valal Ngheta Ma Ngheta Even Flow and Guitarist kha khami studio kha a ni a, phal takin min hman tir a chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, zaninah te pawh hei kan inhmu a Ma Nghete nen Hemi kan in kan record hma deuh hianin a lunglen thlak khawp mai tih te pawh kha kan sawi lang duh bawk a ni. Zawhna hmasa berah kan lut nghal pawp duh a, pian leh murna chungchang hi kan zawh te duh a, Bena tin i chhungkua te i eizawnna thleng khanin min lo hrilh them khawngaihin. Aw, hmasain kha Pu Mafela i rawn sawi ka lung a ti leng hle mai kei pawh. Nakinah min lo biak dawn nia kan ti a. Tehreng mai. Chuan nia pian leh murna han thian Chan Maria Piang Seilian ka ni a, nu leh pa te hnathawhna avang chuan kum hnih khat veng danga han awm zeuh te chu awm mai thei a, an seng deuh lai hre ve pha chiah lova, bak chu chan mari ngar ngar tun thlengin a la ni a. Tichuan chhungkua hi ka pa hian 2013 khan in boral san a, tichuan ka nu hovin tunah hian kan awm a, unau hi pali kan ni a, upa ber hmeichhia pasal leh fa neiin hmun dangah pasal te in lamah a awm bawk a, tichuan ka nu nen ka u te pahnih leh kan monu leh an fa te pahnih nen tichuan Chanmari ah tun hian kan cheng mek a, eizawnna lamah chuan zirtirtu ti ila a fel mai ang a, Bawngkawnah sawn Vishal bul chiah sawn Credence Educational Institute tih kan run ve a, chutah chuan principal in ka thu mek a ni. Umm umm a nih tak chu. Tichuanin rawngbawlna lamah hian kan zawt duh nghal che a, i rawngbawlna hei tunah pawh kan han highlight ber kha chu Synod Choir Conductor tih a ni a. Engtin nge rawngbawlna tunah hian eng i chelh ke TP lamah te i chanvo te pawh i hriat a chak awm ni kha khan engmaw nakin zela kan thil sawi turah pawh thil tam tak kha a hril tel ve dawnin ka hria che chu min han hrilh tel ta la ka van duh tak em. Sunday School thleng te pawh an ti teng a pawimawh tlat. Umm. Nia, Sunday School atang khan an tan ta ila. Sunday School ah hian Senior Department zirtirtu ka ni a, tichuan KTP ah hian Branch leh Bial ah Committee Member ka ni a, tichuan Kohhran Music Committee ah hian Member ka ni bawk a, chu chu aw Kohhran Zaipawl ah hian Conductor in a hmingin min la dah tel bawk a ni. Chu chu a ni deuh mai tunah chuan tualchhung lamah chuan. A nih tak chu. Nia, kha nia chanvo i ngah khawp mai a, rawngbawlna lamah pawh tin chu mai bakah eizawnna nen tih tur kha tam dawn khawpin ka hria i buai dawn hle a ni tih kha a chiang a. Amaherawh chu Pathianin a dahna che leh a hmanna tur che han ngaihtuah chuanin i van nei khawpin ka hria tin nichin kan sawi tak ang khanin hei tun tumah hian zaipawl Pual chu ni chiah lo na amaherawh chu Synod Choir Mizo ram ah chuan kan choir neih that ber te zing a mi chuta kan conductor chu a ni a, chuvang chuanin a thu lamah te pawh aniang rimawi lamah te pawh hlawkna kan chhar ngei ka ring a, ka beisei bawk a ni. Rhyme and Reason. Bena Nachin khan kan sawi tawh rawngbawlna chungchang kha i chanvo ngah zia te pawh nia tlangval in nia eizawnna nen khanin buaithlak kawp ve na lai te pawh awm mai thei a chang hi chuan marawh chu thil kan zawh duh che chu hei rimawi scene ah chuanin a hlu khawp mai Synod Choir Conductor nih hi hemi Conductor ni tur hian engtin nge KTP hi tan an pawimawh tihna kha tih kha zawhna pakhat tin engtik atangin in hman chhoh rimawi hian tin nge rawn tui chhoh tih pawh ka hre chak bawk a khawngaih in min hrilh theih chuan. Aw, a pahnihna kha chhang hmasa ang aw. Rimawi engtin nge rawn tui chhoh tih laiah kha nia naupang tet atangin ka hriat theih tir ata KTP rual kan nih hma daih tawh atangin kan inchhungah hian Rimawi hi ri nasa a, tumah a han play chi emaw a han zai chi phei chu an awm hauh lo va, amaherawhchu ka pa khan ngaihthlak kha a pe a, zaipawl chi hrang hrang te, tin a love song lam thleng pawh khan a nia nga, engtik lai pawhin ka pa ina awm chuan a play a ni deuh ber a, khang atang khan rilru ah hian rimawi ngainatna kha a intuh chho ve in kan hria a, tichuan KTP rual hret kan nih hma hian Kan kohhran zai pawl ah hian ih sikul kal lai kan la ni avang khan regular chuan ka thei hauh lo va, amaherawh chuti khan ka chawlh lai ang chi te eng eng emaw remchan ah khan ka tel chho ve zauh zauh a, tichuan chung vel chu ka tui chhoh tan dan niin ka hria a, ka rilru ah khan eng nge ni a rawngbawlna lam pawh kha la lang pha lutuk lo hang lai chuan naupang chhia kan la ni a, amaherawh chu a rimawi ngainatna hrim hrim kha Ngaihtuhna ka ngaihtuah let vang vang pawh hian ih inchhung leh kohhrana khatianga KTP vela ka hriat khan rimawi tuina lamah khan min hruai berin ka hria a, chu chu ka tan pawh hian vawiin thlenga kohhran te KTP te hlut em em chhan hi a ni a, tin a zawhna pakhatah pakhatna zawkah kha chuan KTP te Kohhranah te khan lo tel lo ila tuna he rawngbawlna chanvo sang tak mai, pawimawh tak mai ka phu hauh loh ka kut a tla hi engtik lai mah ka chelh ngai loh tur a ni tih hi a chiangin ka hria a, K3P te Kohhran te vang liau liau a ni. Eng angin nge an pawimawh tih kha an pawimawh lohna lai kha sawi dawn ila sawi tur a awm lo zawk hial ang, kawng engkim an pawimawh a ni tih kha ka chhan thiam dan a ni deuh mai a. Aw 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 eh a lo awm nasa e. I testimony ka ngaithla chak a. Nia kan sawi tak ang khan Chanmari venga i enge Seilian a ni a, Chanmari Chanmari veng pa Chanmari veng tlangval hei keini te pawh Chanmari veng pa kan ni tho a, tiang khan kan lo inhre ve nual tawh a, ani hi chu a nun te aw Tin, amah hi a size ang te pawn han ti teng a hnawk sak lo chi hi nia hrim hrim in amah hi chuvang chuanin i a nun hi mawi em em a ni tih khan kan tlip lawk ang a. Testimony ka ngaithla chak, eng nge i testimony Pathian nena in intawh dan, hemi hi in intawn dan a ni ang chu khawngaih takin min hrilh thei em? Nia, testimony han tih hian a englai ber nge ka sawi ang aw tih hi ka ngaihtuah thin a, zawhna hi ka tawng ve zauh zauh thin a. Ahh a hmasa berah chuan Sunday school niin ka hria a, ih nu leh pa inchhung te chu a ni lutuk a, a bul ber pawh a nia. Amaherawh chu pawn lama kan hriat theih chinah Sunday school niin ka hria a. Zaninah hian kan zirtirtute an hming lam chak deuh deuh te pawh ka nei a, mahse ka lam kim loh ting tang khan lam loh te tan khan a lo nuam lo thei a, ka lam lo vang a, khang ho zawng zawng kha ih an pawimawh em em vek a ni tih hi tun hnu thleng pawha hei Sunday school zirtirtute kan ni chho ve ta ngar ngar a, ka rilru a awm thin a ni. Pathian thu a bul min tuhtu chu Sunday school kha a ni tlat mai a, KTP-a Min tui chhoh tirtu pawh Sunday School a Pathian thu kan hriat leh khatiang an lo tih chhoh kha a ni a. Tichuan kan tleirawl chhuah tirh hian kan kohhran khan camping an siam ve a, Pu Ramtea Gospel Thunder team khan an ruai a. Chuanin ka va camp ve a, chungte pawh chu ni tel chho vek mai a, Lal Isua Krista hi Lal leh Chhandamtua ka pawm eng nge ni hetia ka pawm e han ti a, han nem ngheh deuh thlap ang chu khang te pawh kha a ni thei ang a, chuti rual chuan ka sawi tawh ang khan Sunday school atanga hetia zawi muanga lo in build up chho, lo in siam chho a kha ih keimah chuanin ih ka testimony tia han sawi tur ka neih lai chu a ni tih hi a ni a, a pahnihna chuan umm Pathian laka tanga bo lova hetia awm thei tur a testimony ropui tak ka neih chu keimah tih ni lovin ka nu tawngtaina a ni ka ti lo thei lova, zainah hian ka nu chungah pawh lawmthu ka sawi a, ih engtik lai pawn min tawngtai sak a ni, kan len dawn pawh khan a tawngtai a, kan naupan lai ka hriat theih chinah thian kawm tura kan len dawn pawn a tawngtai a, ih kan inkhelh dawn pawn a tawngtai a, ih KTP thil tih engkimah tun thleng hian rawngbawla kan kal chhuah dawn thlengin tawngtai a min thlah lo a ni ngai lova, chungte pawh chu ka testimony ah hian a tel lo thei lo a ni, ih Lal Isua Krista hi ih min chhandamtu a ni tih hi ka nu atang hian ka hre hnem em em a, chung chuan ka nun hi khalh a, tin eng emaw thlemna ka tlangval kan lo nia, thil chi hrang hrang kan lo tawng a, chung zawng zawngah pawh chuan ka nu tawngtaina hi ka hriat chhuah fo thin avangin chungte chu sual laka min hum tu lian tak a ni ve a ni. Tiang zawng chuan sawi ta ila, umm. Aw, engin min chhun thlu deuh rup a tih ang chi kha chu han sawi lutuk tur ka nei hran lo e. Awle awle, a ngaihnawm hle mai. Nu tawngtaina kha pawimawh khawp mai a, helai te pawh hianin kan lo sawi ve thin a hei. Nu te hi in lo pawimawh bawk a ni. Tin Sunday school kha i rawn sawi a, a ropui ka ti a. Chuan zirtirtute hlut zia leh pawimawh zia i rawn sawi kha aw ka rilru a khawih khawp mai tih kha kan sawi lang duh hrim hrim bawk a ni. Tichuan Zaipawl a la lut la tang laklawh teh ang. Synod Choir a tel turin i solfa thiam a, umm eng nge zai thiam a tia tel ngawt thei ni lova, Kohhran zaipawl a active dan te, tin bial zaipawl thleng pawh aniang chu khatiang khanin a pawimawh zia leh khami inthram chhoh dan te kan hria a ni. Chungah chuan engtin nge zaipawlah hian i tui chhoh dan laia kha leh i tel chhoh dan lai kha Synod Choir thleng khan aniang chu i tel dan kha kha min hrilh theih chuan khawngaih. Umm, kan sawi deuh duh ang aw. Umm, Sanghnih kum khan Millennial Choir kha a awm dawn a, ka tel chak lutuk a ni. Chu ka sawi ang khan ka pa hian Zaipawl hla hi play thin a, chawlhni tuk apiangin a play a, tin remchang dangah pawh play fo a kan hriat avang khan kei chu mimal zai ai hian khang hun lai atang tawh khan mi hrang hrang an han zai ho a, khatia part te nena an han ri a, Aw tam tak rawn ri chhuak rual thap mai kha a mawi hi ka ti thin hrim hrim a, naupang te ka nih lai atang khan ka rilru kha la zawk deuh hrim hrim a. Chuan Millennial Choir Sanghnih Millennium kan han thleng dawn a, Millennial Choir ten han tih khan tel ve hi ka dil a ka nu leh ka pa hi, amaherawh chu i la naupang em mai min ti avang khan naupang ber te pawh ka va ni nga ni mai lawm ka ti bui bui te pawh hi ka la inhmu thei a ka mitthla hian. Amaherawh chu an rem tih loh avang khan Kohhran Zaipawlah khan khami kum khan vawi li vawi nga chu ka zir ve mai thei e. Kha khanin ka rilruah nasa takin eng nge ni Zaipawl lam kha min tuitir a ni. A nuam ka ti a, a boruak tin khang hun lai khan Chanmari Kohhran Zaipawl kha a nuam em em mai a. A conductor-a te, a member-a te an zir a, an zavai khan an zir a, naupang te va thu ve kha ka nia. Nge ni naupang chhia an tan chuan ka niang chu u te sirah kan va thu ve a, nang kha naupang min lo tih khan awm lova an fiamthu ang ang te eng emaw an lo sawi te khang ah khanin ka va cheng ve a nuam kha ka ti em em mai a, chuta tang chuan Zaipawl hi ka tui chho a ni. Tin, Khang hun lai vel kha Upa Sivan a vuan a, Upa Ma vuan a maw? Synod Choir Taiwan zin tih chhoh vel kha an ni leh a. Chan mei chu lai chho a. Mei chu lai vel chho kha a nia. Khang khan rawn lar chho leh hak bawk a. Tichuan chumi hnu zelah pawh chuan Mari tang hian Pathian khawngaihna zarah Mizoram Synod Choir member hi an awm chho ve deuh ngar ngar a. Khang ho te an nun te, an zai te engkim mai kan en khan ih ka ngaisang a ni. Chumi ni avang chuan ka rilru hian tumah ka hrilh lova, ka nu leh ka pa, ka u te pawh ka hrilh lova, ka thian tha te pawh ka hrilh chuang lova, nakinah ka la tlangval veng a, ka la tel ve dawn a ni tih hi heti laiah te hian a intuah a, ka chak em em thin a. Tin chuan Maria hlan rawn zir nasa a, a ruk te pawn ka ngaihthlak hi vawi hnih vawi thum chu a awm awm e, an hla zir kha tiang vel chu a ni a. Tikhan Zaipawl chu kan tui chho ve a, kan theih ang angin kan tel a, tichuan a kar lakah hmun danga lehkha zir a han awm te pawh kha kan nei a, kan kalna hmunah Zaipawl a awm chuan ka tel ve ta zel a, tiang chuan a ni, Zaipawl kha kan tui chho ve viau a, tichuan Sanghnih leh Pakua ah khan Chanmari Pastor Bial Zaipawl member ni tur khan ruatna ka dawng ve hlawl mai a, a mak ka ti a, ka lawm bawk a, tih rual chuan kan lo ngaisang thin a, bial zai pawl te an thiam em em thin a, khami ni vang khan huphurhna nen khan ka rilru ah khan thil tam tak a awm ve a, naupang te mah ni la, thing chuan kan bei chho ve a, kan ti chho ve nuah nuah a, kan tel chho zel a, chumi hnuah 2020 khan Synod Zaipawl member ni tura ruatna kha a rawn thleng ta hlawl mai a, a mak ka ti ang reng a, hei thian hnai te leh tu tu te emaw bulah hi chuan ka sawi ve zauh zauh a, a nihna takah chuan keimah vocally te physically te pawn a niang chu fit ka intih lai chho khan Synod Zaipawl ruatna kha ka dawng lo a ni. Ih min ti ve tawh ang a tih heti laia rilru a awm ru ih thil zahthlak te pawh a ni maithei a midang bula sawiah chuan amaherawh chu thu dik tak zainah hian kan sawi ang lo a, remchang em a fit kha ka inti thin a ih enge ni zai thei kha ka inti ve thin a ni zai pawlah te nawr kan lo sa a a sang lai eng emaw kan han sak te hian thei hi ka inti ve thin em em mai a amaherawh chu chung zawng zawng a bo hnuah tel lo tura ka inngaih tawh hnuah Fit tawh lo ka intih hnuah taksa hriselna te thil chi hrang hrangin a min bawh buai a, keimah lam pawh eng nge ni hei physically pawha taksa lam tak pawha ka chauh fe hnuah ka tlin lovang a ka tih hnuah khan ruatna kha a lo thleng leh ta lawih si a. Chumi tum pawh chuan ka lehkha hi chhuatah ka nem hnan a, ka tawngtai a, Pathian hnenah hian zawhna ka zawt nghe nghe a ni. Amaherawh chu vawiin thleng hian kha zawhna kha a chhanna hran pa hi ka hmu chuang lo va, amaherawh chu Pathian hianin thei kan intih lai te, thiam kan intih lai te hian min lo ko lem lo a nih dawn hi tih erawh chu ka rilru a awm a. Tichuan 20 20 atang chuan vawiin thlengin Pathian khawngaihna zarah la tel chho ve ta zel a nih chu. Umm a ngaihnawm hle mai. Kha Ben a rawn sawi kha hemi channel ah pawhin ka rawn kawm tawh a, Upa Si Vanlalvuana Synod Choir Conductor tho kha a ni a, ani hi Chanmari veng Kohhran Upa niin hei Zaipawl ah hian a thawh hlawk khawp mai a, Zaipawl rawngbawlna ah hian kan entawn kan ngaihsan kha a ni thin a, tin ama conduct na hnuaiah khan Zaipawl hrim hrim hla zir te hi A za za chu kan ti thei lo mahse za 95 vel hi chu a zirtir lai kha chuan nuam hi kan ti tlangpui vekin ka hria a. Tin, i mi kha a cho chhuak thiam bawk a, discipline tha tak kha a nei tlat bawk a ni. Khatah khan kha kha amah khan a awm tlat a quality kha, khami quality kha a nihna takah chuan Ben-a hi hlan chhawng te han ti ta vel ila, engpawh ni se ama production kha ni vein ka hria Pathian vangin chu chu tunah pawh hian Ben-a te pawh hian a zar an zo khawpin ka hria a. ah lawmpui awm ka ti khawp mai. Tin, Ben a rawn sawi pakhat ni chin a fit ve tawk a intih laia eh eng nge calling dawn dawng si lo mahse a chak loh lai taksa ah pawh aniang tin aw ah te pawh aniang a buai lai te pawh a ni maithei. Khatia Zaipawl rawngbawlna chanvo chang tura Pathian a kohna an pek lai a sawi kha pawimawh lutuk ringawt. Khalai kha Zaipawl ten kan hriat Zaipawl member ten kan hriat a pawimawh hleng ka hria. Ah thil pakhat kan zawh duh leh che chu Synod Choir hian engtin nge hla in zir dan te hi ben min lo hrilh them? In hla zir dan chungchang te, in rawngbawl dan te pawh nen chu. Aw, hla zir hi kar khatah hian hla zir hun nghet vawi hnih kan nei awm aw. Thawh leh leh zir tawp zan a nia. Tlai lamah hian chaw ei lovin kan kal khawm a, refreshment te Central KTP lam hian min tum sak a, tiang chuan kan ei a. Tichuan, tawngtai rualin bul kan tan a, sharing nen hun hmangtu ka rin inruat a, Bible chang chhiar a, sharing a neih zawhah tawngtai thupui te kan han thawh a. Tichuan kan tawngtai a, chumi bawr velah chuan darkar khat vel kan hmang tlangpui a. Tun term bik a nih chu, aw term dangah chuan a inang lo mai thei e. Tichuanin chumi zawh lamah chuan vocal exercise te kan han tia, tin physical exercise tlem tlem te kan tia, minute 15 atanga 20 vel a bak chu kan zai deuh ngar ngar a ni ber mai. Zai kha darkar hnih leh chanve atanga darkar thum vel kan zai a, kan hla zir hun chhung zawng hi a tlangpuiin zan khatah tlai khatah te pawh tih lah darkar li atanga li leh chanve a ni. Chuan kar khata vawi hnih kha Pathian khawngaihna zarah chhuahna te tam deuh thin avang hian kan duhkhawp loh chang a tam a, Thursday zanah te pawh hian kan ko fo bawk a, tun term ah phei hi chuan a tam zawk hi kan la ko em aw Thursday zan hla zir hi te khatia kan ngaihtuah let hian chu chu a ni member te pawh an inpe viau mai a Pathian khawngaihna zarah phun nawi emaw hah hmel han pu emaw an awm ngai lo va, hlim takin Pathian kan fak ho thin a ni tih lai kha tin hla zir chungchanga thil pawimawh deuh kan sawi tel zeuh duh a chu hla zir hi zir satliah a ni lo va, hla zir atang hian rawngbawlna a intan a ni tih lai hi Zaipawl te hnenah ka sawi thin a ni a. Chu chu kan inbuatsaihna a nih miau avangin thinlung taka inbuatsaih laia Pathian kan fak nghal chuanin a takah pawh thinlung leh tih tak zeta Pathian fak hi a awl tawh bik thin a ni tih lai kha kan belh tel zeuh duh a. Tin rawngbawlna hrim hrimah chuan nia hei kan Van nei a, term hmasa khan Covid te kha nia pandemic chho lai vel kha nia kan chhuak tam lutuk thei lova, tun term erawh chu boruak te lo zalen ta a, Pathian khawngaihna zara kan chhuak ve deuh malh malh e. An awl lutuk lo ve a, amaherawh chu rawngbâwl thei a kan awm hi kan van nei a ni, hetiang hian kan awm reng dawn lo a ni tih hi kan inhrilh thin dan a ni a. Chuvang chuanin rawngbâwlna ah pawh hian phun nawi lovin hlim hmel pu sang chung hian kan chhuak tlang thei zel mai a, chu chu ka lawmna pawh a ni a, a hruaitu han nih chuan tute emaw kha lo ner deuh emaw, lo lungawi lo deuh emaw, hah inti deuh ni se a hrehawm dan tur te ka ngaihtuah thin a, chutiang kan tawng miah lo te chu ka vannei khawpin ka hria a, kan sawi tel ta duah nih chu. Umm, pawimawh lutuk. A nih leh member engzah nge awm kha Senat Choir ah hian? Member hi part tinah mi paruk kan vaiin conductor nen 25 member 24 nih chu. Umm. Kha kha chu selected kha la ni ta zawk a, tin a tha thlan khawm ting deuh te pawh khan kan sawi thei in a rinawm a khalai khan hemi conductor nia a conducting lai leh discipline maintain lai hi nang pawh tuna Zaipawl conductor ei awm ta hun engemaw chen i awm bawk a, hei mi tam tak Zaipawl conductor te tan te pawh neng chu hmang changin ka hria kha lai kha kan inzawhna hi enge pawimawh i tih enge helai hian tips han pe lawk teh khawngaihin. Discipline ah maw? Aw discipline ah te pawh a niang chu eng pawh ni se Zaipawl ah hian enge pawimawh i tih? Zaipawl hrim hrim ah chuan pawimawh ka tih chu a bikin selected ah phei chuan inpawhna a tel a te a member a te inpawh tlanna in unauna kan ngai kan ngai pawimawh em em zual a keimah mimal ah pawh hian ka ngaih pawimawh ber a ni a tin a pahnihna chuan inpekna ania discipline kha i rawn sawi zauh a ka ngai pawimawh em em bawk a chutih rual chuan selected a tel keini ah pawh selected dangah pawh Tel ang te hi chu rawngbawltu mahni veng leh bialah te pawh rawngbawltu puitling a ngaih deuh kan nih avang hian a hranpa conductor te emaw convener, director te an emaw a rawn vaih vung chiam ngai lova mahnia a awm tawk hre tur leh mahni invawng thei tura ngaih an nih avang hian ka ti chiam ngai lem lo va, amaherawh chu hei a Synod Zaipawl bikah chuan administration hran nei kan lo nih a, chumi inhlan chhawng zel kan nih avang chuan ih chungte chu kan sawi bawk a, kan lo inhlan chhawn thil kan tih thin dan thil tha tam tak a awm a, ih entir nan ih punctual chungchangah te, punctuality chungchangah te ka sawi dik em lawk ang. Punctuality. Entir nan hun vawn dik chungchangah te pawh a ni a, Synod Zaipawl chu kan tlai ngai lo kan ti thin a, chung zawng zawngah te pawh chuan a tirah kan sawi a, a bak chu tlem a eng emaw han inthlah dah zauh kan nei te ni loh chuan kan sawi zen zen lo va, chutiang ang chuan a ni a, discipline hi pawimawh lutuk, discipline a awm lohnaah chuanin thil tha chhuak thei lo. Tih kha ka mimal ngaihdan a ni a, chutih rual chuan puitling leh puitling kalkhawmah chuan chuti chuan ti ro ti a, vin lek lek a han sawi emaw awki sang a han sawi ang chi erawh chu a member te lam pawhin kan zir a, tul lo tura khatiang anga conductor kan siam thiam te pawh kha ngaiin kan hria a. Lehlamah chuan mihring hi mi zai nang lova mi hau thiam deuh thinrim miah lo pawha na tak si huat theih si lo a hau thiam deuh te pawh khan awm a, mi hau hreh deuh te pawh khan awm ve leh a, chung zawng zawngah chuanin Zaipawl member-a te pawn heng hi chu kan hriat thiam ngaiin kan hria a, discipline a awm loh chuan thil tha chhuak thei lo. Zirna ah pawh ni vek mai, art dangah pawh ni anga thil chi hrang hrang a ni vek ang, hlawhtlin kan duh chuan discipline a ngai. Chu chu loh ka ngaih pawimawh zual inpekna nen a nih chu. Umm. Pawimawh hle mai. Zawhna dangah a lut leh nghal lawk ang. I ka zawh chak deuh che. Ah, Synod Choir Conductor i ni a. I conductor ngaihsan zual Mizo a ni emaw, aw, a sap a ni emaw khatah khan min hrilh lawk thei ang. Sap ah hian sap leh Mizo kan then teh ang. Sap hi nia a a conductor tih ai mah hian composer, arranger tih ang zawng vel hian an lar zawk thin a, chutih rual chuan a conducting hrim hrim a ka duh deuh pahnih an awm a, chu chu pakhat chu Doctor Daniel J Barra tih a nia, Chuan pakhat zawk chu Bruce Phelps tih nia Northern Chorale, Northern Lights Chorale hruaitu pa hi a ni a, an thiam ka ti khawp mai a, ka entawn deuh thin te pawh an nia, a ruk a tia kan lo inzir vel thin a maw, solfa vai ang chi te pawh tin eng nge an zaipawl te an control dan, an han communicate dan zawng zawng te. Chuan Mizo ah hi chuan ih keimahna top three ka sawi dawn chuan ih Khang zaipawl ka tel tir a, min hrualtute kha an ni lo thei lo. Thiam tih chu ka ngah lutuk a Mizo ah hian hming sawi dawn ila panga paruk lai sawi duh ka nei a. Pakhatna chuan mi pathum ka sawi anga a inang vekin chu chu ka bul tan laia min hruaitute an nih avangin Upa Sivanlalvuana kan sawi tawh a, tin Upa Peter Zohmingthanga Chuan Pu Zoramthara a ni pawh hi U Mavuana te ho an ni pathum kha Kohhran Zaipawl kan tel ve tan tir a kan conductor te an nia ka sawi lo thei lo va. A bik takin U Tharte phei chu hei solo te tiang chi hrang hrang Zaipawl a solo part lak ang chi te Tin, eng eng emaw thil dangah pawh min chhertu ber zawk hi a ni a, ka thiam loh tura ka rin leh ka ngam loh thlenga min tih luih tir, min chher a duh vanga min tih luih tir tu ni vang hian kan sawi lian leh zual duh a ni. Tichuan, anni pathum chu pakhatna a dah ta ila, tichuan a dang lehah chuan Usapa, leprosy conductor Manasea, ngaihsam em em a inpekna. A thiamna hrim hrim bakah ani hi chu a inpekna hi ka ngaisang lutuk a, ih thiante leh eng nge ni an zaipawl a lo tel tawh thin te ho hnen atang hian a chanchin hi ka zawt fo thin a, ka ngaisang em em. Tichuan a dawt leh ah chuan Uma Puia ning ka hria hming kha ih Territorial Staff Songsters ho conductor kha, choir master kha ih ka duh em em. A action hi mawi ka ti lutuk a, a zaipawl conduct hrim hrim a hi ih ani kha ka ngaisang Em em, Easter ah hian chawhnu lamah Chanmari kawnah hian an rawn zai thin a, U Mapuia din tawh chuanin ka kalsawn ngai lo. Chu chu amah ka lo en ve leh hlauh pawhin ka ngaisang hle a ni tih kha lo inhria se kan duh a. I hming rawn lam zawng zawng te kha i tan mai bakah aw Mizorama Zaipawl rawngbawlna a suhnu tha tak tak lo nei vek kha ania. Tin, a bik takin hei U Tharte te U Peter te hming te rawn lam rih a. Lunglen thlak khawp mai kan ti ringawt teng chu lai chu tawk mai se. Tichuanin, tiang zawng hian ka zawt duh che, Mizo Zaipawl te i hmuh dan leh hma kan sawnna tur ni ei hriat tih hi khawngaih takin mi lo hrilh them. Hei hi inthlahrung lovin sawi ta la hei, Upa Zothanmawia te, Upa Sivan Lalvuan te pawh ka zawt tho va, an ni pawn i thlirna lai kha, i thlirna lai te mai kha a ni a, chuvang chuan inthlahrung lovin min han hrilh ta che. Umm. Mizo Zaipawl a nawlpui ang chuan kan thiam tawh hle mai ka ti a, i phawt an a. Chutih rual chuanin thil kan ngaihtuah lam a ni ngai emaw ka hre lo va, ih a zaipawl member te ah zawk ih hmasawnna tur nia kan hriat a chu ih conductor te duh anga zai zir kan ti anga chumi awmzia ah chuan hei mahni zai dan nei sa te hi kan ni fur a, selected ah te phei chuanin mahni zai dan ah anga hei ang ni lo deuha conductor hran han hrawn a ih Eng nge ni mahni zai dan sa han chhawm tlat chi te hi awm ve ania, ih keini zaipawl lo ah pawh zaipawl dangah te pawh problem conductor thian te leh mi hrang hrang han sawipui pawh a awm thin ania. Tin, ih kan harsat bawk chu conductor choir relation hi a ni a, entir nan conductor in uar deuhin a vai a, ih gesture zawng zawng nen body language nen a rawn ti a, Tang lutukin a tia, amaherawh chu zaipawl te kha chutian dal deuhin an ding a, an zai ngaiin an zai mawp mawp a ni. Conductor khan eng signal nge pek tih hi heti lai communication hi kan improve a ngaiin kan hria a. Chu chu zaipawl te pawh hian kan conductor hi eng angin nge mi a signal thin, eng angin nge sign min pek thin, eng angin nge gesture min pek thin, chutia tih chuan engtia tih tur nge tih hi kan zir a ngaiin ka hria a. Chulai chu kan hmasawnna tur niin kan hria a. A zai ngawr ngawr hi chu kan thiam viau tawhin ka hria. Ih ve a na, ih hmasawnna tur awm lo chu a ni miah lo va, thil tam tak sawi tur a awm ang a, amaherawh chu chung zawng zawng ai chuan tuna ka sawi kha kan ngai pawimawh deuh rih a ni, conductor choir relation lai kha maw, communication lai kha. Nia kan inzawt chho ta nual mai a, i zawt duh che pakhat kan neih chu ti zawng hian Mizo te hian hei hla lehlin chungchang hi i kan zawt duh lawk che. Umm kan uar chho ta viau mai hetah hian eng i hmuh dan hrim hrim tin Kristian hla bu kher han tih te hla lehlin han tih te tin mahni phuah ngei han tih te hi awm chho ta zauh zauh a i thlir dan i hmuh dan min hrilh thei em em. Hla chungchangah hian nia hei ka awmna studio neitupa hian mi hau reng mai a hla lehlin chungchangah hian keipawh hian ka letling ve zauh zauh a chutih rual chuan nia a na zawnga a mawi kan tih te a tha nia kan hriat te han lehlin pawp pawp a hi chu a fuh chuang lo chuan ka hre tho va kei pawn. Tin, hei tunlaiah Pu Sila Zarmawi a lar em em a, hla tha tak tak a nei a, a hla atanga ka rilru ngaihtuahna a awm thin chu heti zat hla phuah thei tur chuan Pathian hi vawi eng zat a tam nge nikhata pawl ang aw tih ka rilru a awm thin. Chutiang anga hla tha phuah ve thei tura tawngtaina nena Pathian pawlna nena kan inbuatsaih Chuan lehlin kher kher ngai lo hian ih kan ti thei awm asin mawle tih hi ka rilru a awm a, ih min fuihtu tam tak an awm thin a, hlaphuah chungchangah thiam ka inti hauh lo va, amaherawh chu mi tam tak hianin ih thahnem ngai u zawk te min hrilh thin atang pawh hian tiang hi ka zir ka zir ve a, ih Pathian pawl tam hian Pathian hianin a thiam em mai a zawk a na, chumi ni avang chuan a tul a tih chuan a lo pe mai tih hi chu ka rilru ah chuan a awm a. Chutih rual chuan a pawng pawh lehlin hnual suat pawp pawh chu ka ni chuang lo va, ih hla tha tak eng nge ni hla lehlin Kristian hla buah te ngei pawh sap hla atanga kan lehlin hla tha tak tak hmanlai atang tawh a vawiin thlengah ih Kohhran ho te thinlung khawih tak Maw? Pathian khawngaih, Pathian thlarau in a hman em em eh khatiang hla tam tak kha a awm a, amah erawh chu thawk a phit a lehlin, mawi ti apiang lehlin tum zel erawh hi chu a fuh lovin ka hria. Tih lai chu ni ta se, Kristian hlabu chungchangah pawh hian nia. Ih zaipawl mi ka nih avangin zaipawl zawngin kan tawng anga ih tunlaiah hian ih ka rilru awm thin chu congregational singing kan tih leh choral singing hi kan ngaihpawlh deuh hlek a, ih chuvang chuanin ih eng nge ni mipui sak ho hetia ih biakina inkhawma kan sak ho zawng zawng hi zaipawla sak chi a ni vek bik lem lo a ni tih hi chu kan pawm ngam a tha in ka hria a, chutih rual chuan Kristian hla bu ah hian choral anga sak theih chi tam tak erawh chu awm a ni tih kha ka sawi thiam dan chu ni deuh mai a, a bak han sawi chiah dan ka thiam chiah lo. Nia, a pawimawh khawp mai Ben a rawn sawi kha, khalai kha. Nia, hmani kan nau pakhat hian helamah hian Pu Sila Zarmawi chungchang kha i rawn sawi zauh kha min ti hrechhuak nghal la. Pu Zarmawi hi hetiang khawpa hla a phuah thei hi Pathian hi hnaihawm hi ti ringawt a, i rawn sawi nen pawh khan nia inzawm hle in ka hria a, khalai te pawh kha nia talent piah lamah khanin khatiang hla hetiang hla zat phuah tur chuanin Enge Isua nena hun an hman hi chu ngai ve fe anga a tihna ang kha a ni ta. Khalai kha dik khawp mai in ka hria. Engpawh ni se, a lawmawm e kan zawhna te nia tha takin rawn chhang thei a. A tawp lam kan hnaih tan ang. I hla duh ber te zinga mi leh i rilru a cham reng thin, han zawh pawh enge rilru cham reng thin tih kha min hrilh la, chuan chu bakah chuan i Bible chang duh ber leh chhan kha min lo hrilh thei em? Aw. Hla ah chuan Kristian hlabu number 180 Pahnihna, Isu i thianghlim e, khawngaihin min pawl teh tih hi a ni a, tawngtaina hla a ka neih thin a ni a, ka duh em em a, i hla duh ber thlang rawh min tih chuan hei hi ka sawi ziah a ni. A chhan chu a vai khan a hla zawng zawng kha a ni vek a, amaherawhchu hun Sei deuh kan neih loh avangin a tawi zawngin kan sawi ang a, ih a chang thumna tlar tawp pahnih, keiin ka ngai bik che misual ka nih vangin tih lai kha ka duh zual lai a ni a, misual hi ni lo ilang ih mi fel tak ni ila Pathian hi ka mamawh lo ngawtin ka ring thin a, ih chumi nih avang chuanin ih A hla hian a ti chiang lutuk a ka nun hi. Misual ka nih avanga Pathian ngai ngawih ngawih, Pathian tel lova ih engmah ni lo ka nih avanga Pathian ngai ngawih ngawih ka nih avangin ih keiin ka ngai bik che misual ka nih vangin tih lai hi ka duh zual chhan a ni tih kha ni ta se. Tichuan Bible chang hi duh ka ngah khawp mai a, amaherawhchu tun hnaiah chuan ih Psalm 23na vengtu chu Lalpa ni tih chho kha a ni awm e, tun hnai bikah chuan ka rilru a thawk lian em em thin a, tin a hla te hial pawh khan kan siam ve a, lawmthu ka hrilh che tihah khan mihring hian ih mahni tawkah hian harsatna eng eng emawni hi kan tawng ve a, dotu eng eng emawni hi kan tawng ve a, ih mihring dang kher lo pawh Maw thinlung lama thawk te tin thil chi hrang hrang a ni ang. Chung zawng zawng pawh chu ih kha Bible changah khan a lo inziak vek a, min dotute lakah min humin eitur min buatsaih sak thin, ka hmaah hian dawhkan min buatsaih sak thin tih te, ka noah hian ka lu ah hian hriak i thih tawh a, ka noah hian a liam reng a han tih te, khang lai chho zawng zawng kha tuna ka nun hi niin ka inhria a, chuvang chuan ih ka duh em em zual a ni tih kha tawi tein ka sawi ni mai rawh se. Umm eh a lo awm hle mai. A fiah tha bawk. A tawi mahse a fiah tha bawk. Chuanin a tawp berna kan inzawhna ang chuan a tawp berna a ni tawh ang a zawhna tawp ber. Hei kan sawi tawh a tir lamah khan i buai zia rawngbawlna chanvo kha ti zat kha i chelh a tin zirtirtu i nia zirtirtu ah pawh principal hna mawhphurhna a lian khawp mai. Tin Synod Choir Conductor i ni bawk ta a ni. Hetiang khawp hian Rawngbawlna leh eizawnna i buai dawn a, chumi chung chuan engtin nge fianrial hui fianrial hun i hman thin emaw fianrial hun i hman dawn i hman kher loh pawn hemi inbuatsaihna atan hrim hrim i nun kalkawngah ani maw rawngbawlna kalkawngah pawh aniang chu engtin nge Pathian pawlna i neih thin tih lai khawngaih min lo hrilh them. Umm. Zep thu cheng lova i mi chak vut vut kha ka ni bik lo va, eh chuvang chuanin eh a hma conductor ka nih hma phei kha chuanin ih fianrial hi ka nei tam lo lutuk a ni. Amaherawh chu tawngtai hi chu ih ka theih chin chin ah ka tawngtai ve reng thin a, a hran pah a fianrial ang deuh a han tih hi conductor ka nih hnu hian ka ti tam ta chauh va, a hma pawn ka ti ve a, amaherawh chu ka ti tam miah lo va. A tlangpuiin zanah rawngbâwl a rawngbâwl ten kan han chhuak a, kan haw a, kan han intihfel vek hnuah hian ka ti ve tlangpui a, Bible ka chhiar a, ka tawngtai a, a rei emaw rei lo emaw, chauh deuh chang te pawh lo awm a, han tih tawi deuh chang te pawh ka nei a, a time hi chu ka fix lem lo va. Chuan chunga hun ka hman theih loh chuan ih zingah ka hna kal tur ka chhuah hma hian. ka ti hram thin a, chu chu tuna ka fianrial hun neih dan chu a ni a. Tin, rawngbawl a chhuah dawn hrim hrim hian in atanga ka chhuah hmain Aizawl atanga chhuak tur kan nih chuan ka nu hian tawngtaiin min thlah a, a nih lova Aizawl chhung a nih dawn chuan keimahin room ah hian tawngtaina hun ka hmang mai thin a. Tin, ka theih chin chinah remchang chu ni vek lo na a Zaipawl kan zaina tur ah hian a thleng hmasa a ka tan chuan biakin chhungah ka lo va tawngtai lawk bawk thin a. Tlar hma berah te ka va thu a, va thingthi rup a emaw va van phar a va ti chiam kha chu ka ni lo va. Tlar hma berah inkhawm tan dawna kan luh a kan tawngtai ang hian ka va kun a ka va tawngtai mai thin a. Tiang chuan kan ti thin a tawngtai hi nia a pawimawh zia hi hei ka hmu chho ve tan chauh a nih hi. Kan hun hman dan kan sawi thin a, hei fianrial ah hianin kan hun neih dan te in ang lo thin a, chuta tang chuan rawngbawlna piah lama eizawnna te tanga teh te pawn aniang. Chutiang bawk chuanin hei Bernard pawh khan khatiang khanin amah hmasawnna te pawh rawn sawi chhuak ngam a ti deuh hial ila, a lawmawm ka ti a, zanin a i rawn inphawrh thei hi kan lawm khawp mai a ni. Kan hun kan lo ti tawp dawn tawng a, nia amaherawhchu Bena hianin sharing tawi rawn nei leh dawn ni tih kha kan sawi duh a ni. Le tun tumah Ben kan channel ah nia hun thawl tak min pe thei a Rhyme and Reason project a ni chunga lawm thu kan sawi mawlh mawlh a, i rawngbawlna i eizawnna ah te tin nia zaipawl hruaina ah te duhsak ta sang ber Lal Isua Krista hming kan hlan mawlh mawlh che tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tin min thlirtu te min lo thlir thin tu te chunga lawm thu kan sawi a. Kan sawi tak ang khan hei Mangheta chungah lawmthu kan sawi a, studio min hman tir avangin lawmthu kan sawi nawn leh ni se even flow kan din tir lai te pawh kha rilru a awm chuai chuai mai nge mai a, so a hnungah guitar te kan hmu a, Mangheta chungah kan lawm tak zet zet tih pawh kha kan sawi duh bawk a ni e. Leh tunah chuan Bena, Benjamin, Pa Zawna hnen atangin sharing kan ngaithla anga tichuan a tawpna pawh hun tawp pawh aman a rawn hmang nghal dawn nia. Zanina Rhyme and Reason Project ten hun tha tak mai min siam sak a, ka lawm zawk hle mai a. Hetiang anga rilru te han sawina hun hi a tam bik lo va, chuvang chuanin inchungah lawmthu ka sawi a, keini te min han kawm duh a, kan tawng tein han ngaithla duh hrim hrim hi hei ka tan chuan thil ropui tak a ni a, ka tawn zen zen lo a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tichuan, nia sharing tur hi ka rilruah thil tam tak a awm a, chutih rual chuan Thil pakhat chiah ka sawi anga tawi tein a ninawm hman lo turah te pawh ngai ila ih ringtute hi inhmangaih tawn kan ngai a ni tih hi he zainah hian tawi tein kan share duh a. Hei tunlai khawvelah thil chi hrang hrang a thleng a, ih mi chi hrang hrangin thil chi hrang hrang an ti a, ih he lamah chhim lamah thil dang an lo ti a, hmar lamah Thlang lamah leh chhak lamah nen tikhan thil chi hrang hrang kan inti a, social media kal tlangin kan inhmu tawn a, kan inhre tawn vek a, ih mi tam tak hi nunah hian an che fuh vek lem lo va, ih mi tam tak hi ih eng nge ni an duh ang hian an awm vek lem lo a ni tih hi kan hriatthiampui a, thain kan hria a, hetiangah tak hian tu emaw lo che chhe deuh va, tu emaw ih A lo awm mawi lo deuh va, ringtu leh ringtute kan inchirh theih a chiam a, Kristian inti rawngbawltu inti ve ve te, ih Pathian rawngbawltu kan i lawm ni han inti ve si te hi eng nge ni kan inchirh theih vak vak a, kan in vawm vak vak mai a, kan indeng vak vak mai a, hei hi ih kan kalsan a hun tawhin kan hria a. Chu chu ka rilru hian a vei em em a, zainah hian sawi chhuahna remchang niin kan hria a. Ringtu leh ringtu kan nih chuan intichak tawn tur kan ni a, inhmangaih tawn tur kan ni a, i unau ih enge ni Bible pawhin i unau hliam te chu kai tho la, tung ding rawh tih ang zawngin min zirtir a. Chutiang lo zawnga kan han che hlauh thin hi a pawi ka ti a, chumi ni avang chuan zaninah hian he Inkawmna lo entu te hi chuanin zir thar ila tha in kan hria a, eh tin hei social media hman dan chungchangah te pawh hian ni vek mai, ih Kristian tih awma mawi te, eh ringtu, Pathian ringtu inti, piangthar inti te sawi awma mawi te hi a awm a ni tih hi kan zir thar a ngai tawhin kan hria a, eh chu chu kan sawi duh ni ta se. Tichuan a tawp nan chuan chulo lam eh rawngbawlna, zaipawl rawngbawlna, zaipawl avanga min kawm te pawh an nih deuh avangin zaipawl rawngbawlna in kan tawp ang a, ih hei kohhran zaipawl hrang hrang kan awm a denomination hrang hrangah tin bial ang te pawh kan ni a, tin ih eng nge ni para church ang te pawhin zaipawl hrang hrang selected te pawh kan nei bawk a, ih haw u Pathian hi theih tawpin i fak ang u tiin kan sawm duh cheu a, ih a mawina te eng nge ni ih. Khatiang zawng zawng a technicality te kha a pawimawh lo ve ka ti lo a, zaninah hian a pawimawh em em vek a, Pathian tan chuan a tha ber kan hlan tur a ni tih hi ka ngaihdan a ni a, amaherawh chu chumi hma chuan thinlunga fakna hi eng nge ni awm hmasa se ka duh a, chuti lai chu ka ngaih pawimawh em em a nih avangin kan sawi lang hram duh a, thinlungah hian fakna in tan chuan ka a chhuak hi a mawi em em a, a ngaithlatute tan nunna a tling thin a ni tih hi Zaina kan sawi duh a, chuvang chuan Hawi zai mai mai lo teh ang u, theih tawpin i zai ang u tiin Zaipawla tel ve zawng zawng te, aw, Zaipawl member zawng zawng te, eng Zaipawl pawh ni se Pathian faka zai thin zawng zawng te, theih tawpa Pathian fakna a he kan Mizoram leh a theih ang chin chin ram pawn te, India ram te, A hla zawk thleng pawhin, a zau zawk thleng pawhin Pathian fakna hla a ti khat turin ho i bei ang u tiin kan sawm che u ni. Chu zawng chu ka share theih ni se, Pathian in malsawm rawh se. Awle, thlirtute min lo thlir a, min lo ngaihthlak avangin kan lawm em em a ni tih kha kan sawi ve leh hram duh a ni. In zavaiin mangtha ni vek u le.